I hming zawm rawh se, i ram rawh thleng rawh se, i duh zawng vana an tiangin lei a min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che. Sual tura thlenna. Hma ka kan thlak ngai dawn ni kha i lei va thiah ve ngai dawn ni kha a thiah dan ka hrilh ang che maw aw record ang ka record aw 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 maw hemi hi aw khami kho kha nia tiraw kha kha naktuk aw nangmah khan i hrethiam mai ang hemi kha nia. Aw heta mi te hi ni em hei thuak thuak kha a ni tawh a ban kual lai vel leh a nghawng a mawni ih nangmah ni hre mai nge en anga maw. Hello welcome back to my channel rei tak ka chawlh tawh hnuin ka rawn let leh a. Ihh kei hi mi buai tak mai ka ni a sumdawng mi ka ni a istiri aw mi tih angin youtuber tak tak ang khan umm ka hun hi ka pe ve thei lo a chhan chu sumdawng mi ka nih avangin mahse ka hun awl ah te chuan ahh hun awl kha ih heti zawng a rawn hnawh khah thin kha tha ka ti a kei pawn nuam ka ti a a chhan chu ahh ka rawn upload te in rawn hmu ve a min. Ka rilru te min rawn tawmpui ve in min rawn comment ve in min lo like sak ve a khan ka lo hlim ve em em ta tichuan vawiinah chuanin ahh ka thian thenkhat ten min request then angin ahh i dawr chhungin hnathawhna te lo ti lang ve thin tawh an tih ang khanin vawiinah chuan rawn tih lan ka tum dawn a chuan ka dawr hi mi dawr lianpui ang khan min beisei sak loh ulangin mahse keimahni ih phak tawkah kan thawk rim ve em em mai a. Chung kan jersey siam chhuah dan te ih vawiinah chuan ka rawn ti lang anga ni dangah sunday dress kan hrui dan te leh kan cut dan te pawh la rawn tih dan ka tum anga bridal kan siam dan te pawh chuan tunah hianin dawr thar a insawn tur kan ni a a chhan chu hetlai hi kan tawt hret tawh avangin ih covid atang khanin ih kan room hi kan ti zim ta tawt deuhin kan awm a ih a hreawm deuh hret tawh avang khan dawr tharah kan insawn dawn a ih. Tichuan ka dawr thar ah te pawh rawn vlog ve fo ka tum thin dawn a ni. Tichuan tunah kan hnathawh dan chanchin dawr chhung a lo thlir ang. Chuan hei hi U Thangzual nu nia kan cutter chhuan vawr em em leh ni hi a tir atanga min thawhpui ngar ngar tu a nia. Vawiin thlengin ti hianin chawl miah loin min thawhpui a, ka dawr hi kum nga ang chiah la nia kan la naupang khawp mai kan dawr hi. Tichuan vawiin thlengin ti hianin min awmpui ve a nih chu. Tichuan hei hi no no i nia no no inṭhui hnem teh e. Ka kei hlawi chhut a mi i hlawh kha kei hlawi ziahna a mi khawmaw ka lo en chhin e hei a lo zia phung nasa mai chuan sawtah nubawi a awm a nubawi hello. Nubawi nimin kha i birthday a mi. Nimin kha lawm. E nimin kha i birthday. Enge min treat dawn a? Oi ha enge kan tih enge tinge i sawi lawk lo i birthday. Hambak ka duh hambak. Hambak maw? CC te awm lai ngaih awm khawp mai tawh hambak i ti kha. Kan video zawng zawng kha ka lo peih bo ka lo delete hman vek a ka delete pawh ni lo ka phone ka thlak a bo vek a chuan hei hi Tei nia Tei hello i ha em e tunah khan tute ta ngei thui a tang nge ka thui aw Umam hei tu te tang nge kha Umam. DVA SDVA ho ta tiraw aw ani chu umm hei tei te hi kut hnu hi mam khawp mai a saw saw ti lai mi phei saw chu kut hnu mam a maw awi mahse a sipit mahse mahse mi kuhva dil a ching lutuk a no no i bulah hian no no i bulah min kuhva an ṭheh che chuanin I ei duh loh pawn a spare ka ta tur lang che ti thin. Chuan hei hi rual i nia. Hello rual. Hi. I tha maw? Secret hi a ti thei miah lo a zo flag hi a zu a. Kan siam chuang nge hi kan ngaisang a keini chu. A dik chiah kha ti tur kha a ni. Tichuanin fa panga paruk a nei a, a fel em em mai a ni ti hian a pasal te hi a zirtirtu ni chungin ti hianin a inthui a ih fate nu tha tak a nia ti hian ti chung hianin maw a fate hi a enkawl a umm chuan eng nge sawi duh te nei em? Tha hle mahse ka hlawh fa a ni tho tih te pawh ka tel la. Umm chuan saw tlampang saw kan awmna room a lan dan a nia sawi duh sawi chak te nei em? Umm nei hran lo e i chhe lo a ni mai nang mah kha. Ka lawm e chuanin hei hi u mami nia pants a cut a cut mek a ni hi hei thui tur a kan nula senior ni lo nau mami kum 16 chiah a la nia engzah nge ka tawh mam? Sawmhnih kat tawh oi chawhma sawmhnih kat hman tawh ania kat hnem thei khawp mai hei ti hian jersey hlir jersey hlir Pathian malsawmna kan dawng a ti hian kan khawl te ania kan room hi a zim lap tuk a duh ang hianin a tih theih lova kan hnawk lo thei lo a ni min hrethiam ula keini hi zawng tikhian tikhian ania sawt lama kan insawn phei hun chuan pangngai deuhin kan awm tawh ang kan khawl te pawh thenkhat te chu inah te kan hawn then vel a tikhan tunah han staff te hi kan la kim lo a umm chuan sawtah sawnin kan puan than thenkhat te kan dah bawk a room inhawng loh ah sawn umm umm tunah hian an thil thui chungchang an sawi mek a ni. Lalnu bawi lo lai ve ringawt zel suh. In thil thui zawh sa in in chu mi kha kha in thui kha kha enge kha kha. Kan thui kan chhinchhiah. In thui in chhinchhiah na maw kha kha. Chawhmeh zawrh lai chu ni sin a bawkbawn kan dah mai tur. Aw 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 nang te chu nang te chu i thiam tawh em alawm kan ring che ni umm. Chuan tami hi collar ho a ni a tichuan hei kan hrui chhuah sak. Ka thiante chu an hlawhtling a an gym an thleng bik a kei chuan ka gym ka thleng ve thei lo tiin lungngaiin i indawm kun thin a mi enteh hlawhtlinna tawng baw tur khawpin i la thawk rim tawk lo a ni maithei sin. Han bei leh hret la, han tang leh hret la, i thianten an tawn ang hlawhtlinna kha i hma awm ve reng a ni tih hre rawh. Chumi tur chuan mi ai nasa in i bei leh hret a ngai, i hun i ren a ngai, i fin a ngai, come on, fighting. Hei, hmangaih nia, hmangaih engzat nge i nawh tawh? Nawt zo vek tawh maw thar eh tuna kan pek chhuah tur ho vawiina kan pek chhuah tur ho hi nawt zo tawh maw umm ani chuanin ih a thar ei kai leh dawn tihna a mi umm pi sengzat nge i nawh tawh vawiinah maw eh Christine ang i thian fai a mi tukin ei print hnem tawh em i la print lo reh reh tunge print chuan tihian kan kim lo em em a kan kim lai a rawn vlog a ka dawr te rawn entir chu kha ka duh lutuk a mahse tunah chuanin covid atang khan kan dawr hi kan inla zim vek a a chhan chu hnathawk thei lo a rei tak kan awm avang khan kan inti zim thei lo va khatah khan room pakhat ka tih lan loh ah khan puan than kan stock khawm ta tichuan saw working room ah sawn kan kim chuanin khawl ho kha kan chawi chhuak vek ta ih kan dah bo ho te kha kan chawi chhuak vek a tah hianin varanda thleng sawnin ih varanda hi kan inhruihna a ni tawp mai covid atang khan maw a chhan chu room room ih room. kha enge luah man hek lo deuh tur a tih kha ngai ta sia khang kha hei kan nawhna a nia a nawt te hi pathum kan awm thin a cutter pathum thui ringawt hi engemaw zat kan awm a tiang chuan kan dawr nih dan chu a ni a kei tah han ka thu thin a ni lo ka assistant tah han an thu thin a computer hi an operate a. Vawiin engzat mawi thui zawh tawh? A vaiin 35. A nghawng ringawt ami chu chu. A nghawng nen a kil rek nen. E e e e e. I va i van chak em em chuan tunah khan i chawl tawh dawn ami. I speed alawm ui nang hi chu i speed tawp. Ani leh Ani leh Ruali hi Ruali hi i aina thui chak tlat in ka hria i aina junior bawk che nge ngei dan. Ka ngei dan ani lo. Kei aina hman hmawk ka ngei dan ani lo. I aia an thui hnem deuh te hian enge nangmah ah enge a awm thin. Keimah ah maw insit rukna hi a awm thin. Enge rualin i tinge i lo thui i lo speed khalh em em zel a. A ain ka hmanhmawh deuh hlek a. Ani chu chawm tur a ngah vak lo maw? Chawm tur ngah deuh hi chu kan hmanhmawh bik a. Zirlai i ni emaw, zir zo tawh i ni emaw, sumdawng i ni emaw, hna zawng lai i ni emaw eng pawh lo ti rawh beidawng ngai suh ang che. Kan tum ram hi hlat taka awm angin kan ngai thin a, enge thil tha te nei ve thei lo tur angah kan inngai thin a, ih thil tha te hi chu midang ta tur chauh emaw kan ti thin a, a ni lo. Han fight chhin mah la, han bei chhin mah rawh. I hma awm reng, i rin aia hnaiah khan hlawhtlinna a awm tih hre rawh. Thian ngainat te hi maw a sawt lo lutuk. Kan thiante bulah khan thil tha zir tur kan nei a nih lem loh chuan ih sawtna hi a awm ka ti lo a ni keimah chuan. Ih ka thian thenkhat te pawh hianin i chiang chiah lo mawni te min ti thin mahse pawi ka ti lo. A chhan chu thian kawm nan khan hun pek tam lutuk kha ka ui a nih chu. Chuai chuanin ka gym kha ka thlen a ngai ka kal a ngai chuvang chuan. Ih ti rawh chutiang chuan ti ve rawh nangmah pawn kan ramah factory lian te industry lian te la awm lo a chung zawng zawng chu nang leh keiin kan din a ngai a ih chumi tur chuan kan thawh rim a ngai a ni hun awl lo nei suh ang che. A tha lo a awm chuanin lo dah hrang zel ru aw check uluk deuhin check ulh ang aw. Check vek tawh maw? Umm. A nawhna khan a huh a a huh thin mahse a var ho hi kan su hman tawh lo a. Chawk te, kan nawhna bal kai te ka tiang kha awm thin a maw? A var hi suk lovin kan pe miah ngai miah lo nia, mahse hun a tight sia kan su hman tawh lo. Maw? Umm kha lo thlep zung zung ru le, a fel lo a awm khanin aw aw a fel lo a awm chuanin dah hrang ru aw fel lo kha pack tel loh tur. Ih maw hmeichhe ta kha kawr nghawng vi kawr nghawng vi kha hmeichhe ta aw pants a ngai chuan um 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 OB ho chiah kha engtin maw aw khawi print loh kha i note tawh em khawmaw ka lo print ang. Inrum kan tih awi lohna te inrilru kan tih nat tawhna te tam tak pawh a lo awm mai thei kan hriat lovin chungah te chuan in mi ngaihdamna ka dil a chuanin kan tih dik lohna a fel lo a awm a nih chuan eh tikhan min rawn hrilh ula complaint in rawn siam apiang hianin kan insiam tha ve zel a a lehpekah ih a lehpek atan khanin kan lo insiam tha ve thin a theih tawpin sela lalpa heng ka hnathawk te hianin eitur an mamawh a ni chuvang chuanin Engpawh ni se customer min pe rawh, customer tam tak min pe rawh tiin ih Pathian hnenah ka dil thin a. Chuvang chuan heng ho te hmeithai, fahrah te, nu leh pa nei lo te, heng mi harsa, mi khawngaihthlak ve tak tak ten eizawnna an lo neih ve theih nan nangni pawn min lo dawr ve zel zel turin ka sawm tak meuh meuh chiu a ni. E a var a ngai nih kha. A var tih lan a ngai tiraw? Aw aw. Chuan hei hi engtin nge? Kha kha chu keimah ka lo ti mai ang. Chuanin nangmah ni ṭhui dawn nia. Hei hetah hianin kan ṭhui zawh sa kan pho ro ṭhin. Ṭhui sa hlir. Kha kha khawi lamah nge ken dawn u? Engzat nge design chhuah tawh u mam? Vawiinah jersey pathum i design zo tawh a i thiam khawp alawm leh chu. Kha i design thiam bik se nu baina thik leh dawn che nih kha. Chuan thil pakhat ka sawi duh chu hna reng reng hi ah thawh hreh hi neih loh hi tha ka tia keimah chuan ram lehkha thiam hna hmu lo te tan hun lai tak a niin ka hria a a chhan chu umm enge sawrkar hna kan va hmuh kher loh pawh khan kan lehkha thiamna kan thluak kha engtin nge enge. eh business lamah te hianin enge kan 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 business lam te hi kan hawi hi a tha ka ti a chhan chu ih sawrkar hna chu enge mawi lo va ni lo se ahh kan thawk anga mahse thla tin kan hlawh kha a ngai reng a nih chu a ngai reng ta chuan business i luh chilh erawh chuanin ih i thawh rim pauh leh i hlawh hnem mai dawn a ni a chang chuanin business i tih chuan sawrkar hnathawk pangai te ahh hlawh ai let tawp te kha i hlawh thei a nih chu. Kha vang khanin kei chuan kan ram thalai te hi business ti turin ahh lehkha thiam tam tak te ka duhpui em em chu a ka duhsak cheu a a chhan chu keipawh hi small amount hei bul tanna te reuh te tlem te atangin bul ka tan a ih a nuihzat thlak lutuk ka bul tanna te chu khatiang kha a ni mahse rim takin eng nge hlawhtlinna va phawk chhuak pha tur khan hna hi kan thawng a ni chu ih a nuam tawk lek a office kal a kan kal a nih chuan office. Kal ti mai ang hei sawrkar hnathawk te chu ni en lo nuam alawm khang anga nuam tawk leka hna kan thawk anih chuanin hlawhtlinna kan hmu ngai dawn lo a ni hlawhtlinna va tawng baw tur chuanin ih a nihna takah chuan chhungte pawn an phal loh chin i ti em em lutuk an tih chin piah lam thleng te a kan thawk a ngai ta keini pawh hi zan tam tak hi hna vang hianin ka tlei var thin a tichuan mahni chauh pawn 11 12 dar khat ih ka thleng thin a. Ih tiang chuanin kum eng emaw zat khatia ka tih na nana ka tih na nana chuan tian hmasawnna kha a rawn lang ve zel ta a ni. Ih kha kha pawimawh lutuk a. Engkim ti rawh farm siam rawh alu hmun te nia kan ram hian a ngei em ka hre lo. Ih kei chu kan ram leilung mil tur ang chi thlai te hi siam a tha ka tia. Kha han siam teh tam tak i thar chhuak anga kan ram hi chawm i tum dawn a nih chu. Ih khati ni kha chuan hlawhtlinna i hmu dawn a nih chu. A chhan chu ram pakhat. District pakhat i chawm thei nih chuanin Pathian khawngaihna zarah i rethei dawn miah lo a ni. Mahse chumi tur erawh chuanin i thawh rim fe kha ngai dawn a, ih mite mut hlan pawh khanin i mu ve hman lo ten ka ngaihtuah thin. Elon Musk te, Jeff Bezos te, Jack Ma te an hnathawh dan hi ih ka ngaihtuah thin a, Bill Gates te, Bill Gates te maw ih an chanchin hi ka zir a tihian ka ngaihtuah thin a. Anni chu anni chu hlawhtling lo thei an ni lo lawm a chhan chu an hun tam zawk kha hnathawh nan an hmang a za ah zan hna khan an in concentrate a nih chu chuan khami kalkawngah khan harsatna tam lutuk a ni harsatna tam lutuk sawisel a ni lo khang zawng zawng kha an kal tlang a nih chu changin kan a changin an tap veng a changin an lungngai veng a vawikhat chu Elon Musk ih an kawmna te en a mittui tla zawih zawih hianin umm a company elpui ten an tih dan vel te kha sawi a har harsatna tawn dan vel te kha sawi a min hne em mai a awi an ni phei chuan kei ve mai hianin ih harsatna tlem te ka tawn ringawt sawiselna te hei nge kan thil thui te ni e ih ti hianin bul kan han tan ve rawih mai a mar ramah a vawikhat awmna te a lo ni nen ih harsatna a tam ve em em a kan hriat loh thil kha tam tak kha a lo awm a tah khanin customer te lung tih awi tawk loh na te tam tak kan ih kan nei a ni umm tiang kha a ni mahse khang zawng zawng kha hun lai khan ka ngaihtuah thin hemi stage hi ka kal pel angai a ni hemi stage ka kal pel hi chuan maw that takin ka la chhuak dawn ni. Ka puan ṭhui te pawh hemi stage an kal pelh hun chuan puan ṭhui ṭha tak an ni nga, kei pawh idea ka nei zel ang tian enge ka give up thei lo, ka beidawng thei lo. Customer te chuan min kawk rawh se, min sawisel rawh se, min rel rawh se, khami avang ringawt a ka down a nih chuan engtikah mah ka hlawhtling dawn dawn lo a ni. Pathianin ka thawh rimna nana chuan ka thawh tur awm tawk chu min pe zel dawn tho. Chuvangin ka beidawng duh lo. Ni e, ih min kawk tawk te an tam a, ṭap zawih zawih min siam tawk te tam tak awm a, zanah te ka mut thilh thei lo. Phah chang te pawh tam tak a awm a hna vangin a chhan chu hei manufacturer lo ni tur phei chuan hnathawk tam tak nei lo ngai ta tah khan hnathawk te convince te a lo harsa si a mahni ai upa te an lo nih phei chuanin ih convince theih theih loh chang te an lo awm a kha kha fing taka eng nge thiam taka lo convince te kha a lo ngai thin a chumi tur te chuanin google ah te hei engtin nge. Eng mi ka convince thei ang, engtin nge ka hneh thei ang, engtin nge leader tha tak ka nih thei ang, hruaitu tha tak engtin nge ka nih thei ang, khang ang chi te kha ih blind deuh chung khan ka inzir ve ngar ngar thin a, umm tichuan eh vawiin ah chuan ka tha i ka fel e tiin an lo in tunah pawh zir tur tam tak ka la nei a, mahse ih khang khan tam tak min lo puih ve a ka hriat loh te hei google te ih youtube te a awm tawh a tichuanin eng nge eh school principal. Ka rin deuh ang chi te ka zawt thin a ten officer ho te engtin nge an hnathawk te an convince dan engtin nge khatiang chi te kha tam tak ka zawt thin a tikhan ka inzir chho ve mawp mawp a vawiin ah vawiin hi ka thleng a ih vawiinah chuan ni e ka lian lian tunah han ih ka hlawhtling ka tih vanga rawn vlog ka ni lo a ka dawr rawn ti lang ka ni lo a bul hi ka bul hi ka la tan dawn chauh a nih chu keimah tum dan chuan. Ka dream thleng thleng tur chuanin bul tanna chauh a la ni a tunah hianin ih chumi tur chuan Pathianin damna min pek phawt chuanin ih tuman i kawng an dal tur a ni lo ih Pathianin a rem ti a nih phawt chuan thil tha i tihna tur kha i thil tha tih tur kha Pathianin a rem ti a nih phawt chuanin mihringin dal tir ngai suh mihringin min dal tur a ni lo lunga an lo vawm che emaw an lo sawi chhiat che an lo rel che. Eh Salmon's Closet chuan tha lo an thiam lo si chuti kha ti kha kha indal tir suh a tha lo an tih lai che kha tha lo min tih lai kha kan insiam tha mai tur a ni ih tum man ih i kawng an dal tur a ni lo chu chu ih keimah hian a awm ve tlat a chumi tur erawh chuan Pathian hi a pawimawh em em a. Pathian hi kan hlat a nih hi chuanin keipawh keimah leh keimah pawn kan chik thin Pathian ka hlat apiang hian ka business hi a tla hniam a keimah harsatna a tam thin a ih nunah hian thil tam tak hi a thleng ve a ih chauh vawng vawng chang te hi a awm ve thin a umm eng nge han tawngtai thatchhiat na te chuanin Pathian han hlat em em. Chang te hi keimah han ka ngah em em a mahse ka hriat chhuah chu Pathian ka hnei apiang hianin malsawmna hi ka dawng hnem a Pathian ka hnei apiangin customer ka ngah thin a Pathian ka hnei apiangin ka hnathawk te nen pawh kan inpawh a nuam em em thin a ni mahse Pathian ka hlat fai nih chuan ka dawrah hian eng emaw harsatna a awm ngei ngei thin chu chu keimah ngei hian ka hria a. Chuvang chuanin ih Pathian hnei hi lo tha a ni tih hi ka eh ka sawi duh bawk a. Tichuan tunah hianin packing tih a hun a, packing kan tihna lamah sawi tur hi ka ngah ve ang reng a mahse tun atan chuanin khami chin kha lo ni eh rih sela eh thalai te ih challenge ka siam duh a. Aih thleh turin thleh loh chuan a nalh ngai lo aw chu chu thalai tam tak te chona ka siam duh a keipawh hmeichhia ka nia hmeichhia ka ni chung pawhin hmeichhia i ni chung pawhin i dream i thleng thei a ni chuan mipa te phei phei chuanin thawk rim rawh u lehkha thiam san vut a ngai lo. Ih lehkha thiam lo million air billion air an tam lutuk a nih chu maw ih ah tam tak sawi tur awm taima rawh thawk rem rawh Pathian hre rawh i dream i thleng thei a ni i dream thleng rawh footballer tha ni tur chuan maw thawk rim rawh bei nasa rawh mite bei ai nasa in bei rawh footballer hlawhtling ta te i mi ngaihsan te chanchin atangin zir rawh an tih ang khan ti ve rawh chuan i hlawhtling ang. Umm chuan business man tha tak i ni duh a nih chuan business man te chanchin an lo kal tlang tawh atang khan in zir rawh tah chuan thil tam tak ngaihthlak tur a awm chung chuan a motivate ang che nangmah kha ti chak ang che aw chutiang chuanin ih taima ang u hnai thawk ang u kan thluak i hmang ang u zanah te mi hi stress rawh se ka ti khi chu nia depress chang te umm mihring chuan kan nei vek stress te. Ka nei nasa thin em em a, mahse min min nuih zat mai thei ih depression ka nei tih te a zahthlak lutuk a nih chu, mahse ka lawm a ni, engati nge ka lawm? Mi tam takin an ngaihtuahna pawh hmang lova thawveng taka an mut lai a, future tur ngaihtuah vanga ka lo stress emaw ka lo depress emaw kha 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 ih a tha a ni, mahse mi pangngai chu kha kha natna khan an in inhneh tir tur a ni lo. Kan stress anga kan dam leh ang, kan depress anga kan dam leh ang, hmalam kan pan ang. A chhan chu thil tha kan ngaihtuah vang zawk a kan hman ang kha kan ni tih kha ih kan hriat a pawimawh em em mai a ni. Zing chaw ei loin ka rawn kal, zing chaw ei loin ka rawn kal. A chhan chu nimin kha ka ke kha ka chawlh tir ang ka tih vang khan nangmahni kha kan lo zo lo ve deuh a maw chuan hmangaih lah kha nimin kha. Aw zin awi haw. A vai te pahnih bel a. Oi ha. Cheng chawm pali chu lo ve dawn. Tichuan kei hi thian kawm lem lo leh chhuak ngai vak lem lo te ka nih avang hianin nge tinge youtube channel te ka siam tih chuanin enge eizawnna em em atan pawh hianin ka va ti a ni chiah lo a ih mahse a chhan chu eizawn nana hmang tur chuanin hna dang ka nei vang a nia mahse keimah hi ka stress ve nasa thin hna vang te chuan thian ka lo kawm hman lutuk lo nen tah khanin hun awl ka neih hianin ah youtube channel a mi ka va kawm te emaw eng eng emaw ka va upload khanin miten an lo comment ve a tikhanin ka khawhar te kha a lo hnem ve ta. Umm enge tikhanin moral moral kha support ve lutuk a nih chu chuvang chuanin ih rawn siam belh zel ka tum a tichuan nangni pawn ih min lo subscribe ula ih video tha tak tak rawn dah zeuh zeuh ka tum thin dawn nia ka lawm e. Tichuan tun ṭuma. tum atan chuan khang zawng kha ni phawt mai se ka lawm e. Inzavaiin min lo view sak avangin ka lawm e. E chuan thil pakhat khawngaihin min la subscribe lo ho kha min lo subscribe leh zel ula tichuan hun ka lo nei leh deuh anga ih interview te pawh lo tih leh ka tum anga kan dam that in ka lo in fit leh deuh anga ih ka channel hi thei tawp a lo upgrade chu ka tum ve leh ka channel hi thei tawp in lo upgrade chu ih ka tum ve leh zel dawn a ni.